Chibai vek ule voina kan thon thu ngai thla khau le tur chu lal fanu fel le zaidam em chingnia a lo changta chanchin ani a angai nom le viau don ania ole thon thu ilongai thla ang u man lai hian khopui lian tak tuna antia hian lalram optu lal herol tale afanu nei chun lal fanu grace te an chenga lal chuan afanu chu angaina in atuat a ma se grace chu lal fanu danglam tak ani mi pa ngai tan chuan thingkung le pangpar biak mol te hi thilti om lo tak ani a ma se lal fanu grace chu midang lambik ani tlat thingkung te bula chuan lam kwalin pangpar te chu abemol thina lal ina an huan mai baka an lal rampum pui chu pangpar huan anga ani thingle pangpar te chu uluk takin a enkola an mamo tur le tha le tuite pefawin phun son ngai te chu achia hlote tel lavin aman a phun son vek thina adara chuan feiri te takte hi thu in lal fanu kalna apianga azuya he feiri hi midangin an hu ve theilawani nikha chu lal chuan afanu grace chu ama huturin akawa gracein apa bul avathlen chuan apa chuan ka fanu du tak chanchin lom om deuh hril tur che ka nei asin ipasal tur ka zon hu sak to che asin ati a chung thu te gracein a hriat chuan mak ati hle a apa chuan afanu mel chu enin grace thil diklo a omta emni ivan him lo mel ve ati a grace chu thohakin apa hnena chuan kapa kahlimalom engma ani love alo ti a ma se chung thu te chu a soi du ber an ne lo apa ngai thatnan chawa soi mai ani na taka chuan doi thiam ruby ka chu a mangai em a apa po shil atum fau to thina ma se a hwai sin na in atlin ngang lovani zana lo thlen chuan grace chuan a mangai ruby ka muturin lal in chu aruk thei ang berin a chwa sana ruby kan kongkhar aron hon chuan grace chuan trap chungin alo kwa thlopa anne na chuan ruby engtin nge ka ti ta kang anti a ruby ka chuan phok che thian enge thlengta alo ti a grace chuan ruby ka hne na chuan apa in pasal tur azon mu sak thu le parsley lal fapa chu a pasal tur ani thu a shila ruby ka hne na chuan kapa chu nangman bemai ta che kaparil ru mintum sham te beidong takin anti a ruby ka chuan ni e ipabula chuan kalau soyange naktu ka karon kal nga lang parsley lal fapa hian nupui atan anei don reng lo che lungai mya su ati a ti chuan kut in wanin lim takin anti ti a hun nuam tak feiri te takte ho chuan an mangzuita ane atu galo thlen chuan doi thiam ruby ka chuan a huai sen na zong som khomin lal ber huturin a chuak naknaka lal in avathlen chuan lal hne na afanu chu nupuya nei adu thu an shila lal chuan ani le ka fanu hi kumkhwa a mangaya lim taka umti reng I intiamem ti in alo zota ruby ka chuan lal chu lo changin te reng mai a hlimna turani don phot chuan eng po ti ka in hua me alo ti fata lal chuan doi thiami ni a ani chuan I doi mangin poisa han siam chuak te ati a ruby ka chuan lal ber ka doi te hi poisa siam nan ka mang theilo min she thiam ro ati a lal chuan a tha e ani le I doi mangin karil ru hi thlak dang lamla ti chuan ol sam takin ka fanu pasal atan ka pom mai don che alom ani lo pon inkong dala ka lo om lo nan utroka min ti changdai ta che ati le a ma se ruby ka chuan lal hne na chuan lal ber fiam thu tho I thiam hle mai ma se doi thiam ka ni angin ka doi te hi mi taksa le rilru thlak dang lamna na ka mang ani fai chuan lunga ka changhal don ani chu kan da na ni a baka ifanu hi ka za in ka mangai em a ka mangai ber pa chu utroka ka chantir theilovani ati a lal chuan ruby thudik tak min shila wangin kalom hle mai
Mase poisa isyam theilo baka keima ang hian hausakna inei ve si lova ka fanu ka enkol dan hi han ente nuam satakin kada asin anna tho sak turin chhlo tam tak aneya aduna muna pianga akal na turin rangkachak sakor tolai lir ka peboka heng thille nom sakna zong te hi nangma amangai che awangin kalsan a inhuam emang Mase ka fanutana thil thaber ni a ka hriat chau ka ti don ani ati a fanu Grace chu enin du tak tuna chuan ka thuluk na te hi isha thiam lo ani theye Mase engtik ni a emo chuan lum thu min la hril nge yang parsley lal fapa nen kanin be photanga inin nei ni tur chu karon hril le don chenia ti in thu chu a pot chatta a lal fanu Grace chuan du lo hle Mase lal chuan a fanutana thaber tur ni a angai awangin angai dan chu a so son du lovane Mase lal ber hian thil shat mai anei ve tlat parsley lal fapa ro man na ten om tak chu hria ningat se a fanu hi nei tir a phal kher lawang lal herol ta hi lal house tak ani a hausakna a I tawangin parsley lal fapa hian lal fanu Grace hi nupuya nei atumani Reilo te lal herol ta le lal fapa chu in bethuain anin nei ni turpo anti fel thuaya anin nei ni alo thlen chuan lal fanu po phurlo tak chungin in nei korfwal chu a ha a mel chu angui ema apa ang pokin lal fapa thil tum chu a shabik lovani ti chuan in nei an buat saina pindan lampan chuan mangchangin akala hetia akallai hian lal pangpar huana thom mak tak lo chuak chu a shetatlat mai thom omna lama chuan kalin a en thlata a thil mu le shat chu mak ati tak setani wana chuan lal fapa chuan a chhia hlote chu lo bia in an hne na chuan lal herol ta hian lal in hnuai lama rangkachak poisa tam tak a thukru ti ka hria zan in hian chung thil hlu omna kongkhar chu kalo honganga abak zong chu in kuta kada feke in ti tur chu in shat kha min ti beidong hau suang cheu alo ti lal fanu chuan aril ru in parsley lal fapa chuan kan hausakna a idwang chawin min nei atumani hi hetiang te chuan kan lal ram muan om tak hi ati chhevekang rang taka kapa hril fatanga yani ti in manmo takin akala Mase akal liam tur chu lal fapa chuan alo mumana asipai te hne na chuan ani theilo lal fanu khan kan thu soi zong kha a hravekang man ngal ro ti in thu an pe lal fanu chuan lal in lampan lavin biruk theina ol samjongin khamlama chuan atlan chhia Mase vandoi thak takin akong zo mek chu kham kautlanga atop tatlat mai lal fapa ti chuan nang chingin lal fanu hne na chuan Grace khonge itlan chat ta kang in pe mai ro anti hetia lal fapa ten Grace an lai hi Rubika chuan alang mukhiawa thomdim takin aron nai ve cheta an chong shephakin lungpui phena abiru ane lal fapa chuan Grace chu enin lal fanu karwa manna te hi nang hian iti chethei ngai lawang pasala min pom lo ma la kaman chenga kanlal rama sal ni turin ka hon thau thawang che ati lal fanu Grace chuan nung tol pa hian ateu lo lutup anti chu kham kautlanga lungchu rapialin kham sang taka chuan atlavun vuna anma ni lo en reng tu Rubika chu ron tlan chuak fatin lal fanu khama tlalai mek chu adoi ta lal fanu chuan lei azuk thlen chuan ake chuan ading tange mai Mase machine ni to lavin chinghnia alo changdaya chulai muna chhiana thleng chu ala top mai lo lal fanu in ahmangai Rubika kham kautlanga ding entura an hoile chuan a phuzok theni Rubika chu lunga changin milim ang main kham kautlanga chuan alo ding renga Rubikan apa hne na asoi doi thiam ka ni na anga midang teril ru le taksa ka thlak danglam ani chuan lunga ka changha lang ti asoi kha she chhuakin amit tui atla soi soya
Ruby ka chu enin rilruna takin a u roa chuta parsley lal fapa chuan asipai te chu enin khu ching hnia khu rang takin zukman ula ka hne na ron hrai ro u tu man thil thlendan hi an hre tur ani lo ti in thu an pe a Ruby ka le lal fanu grace te in mangai na satja mu in shevek ma se parsley lal fapa chu du amna in amit ati del sak tlatani heti lai hian lal fanu grace chingna lal fanu a lo changta chuan lal fapa thu soi kha she phakin man mo takin ram noi pilril taklam pan chuan atlanta a achunga ama zui reng tu feiri te takte kha aphur bokani lal in lama ve thung chuan lal fapa chuan thil thlendan diklo takin lal chu alo shil ve mek boka lal chuan makti mel takhian engmo ka fanu atlan bo iti emni ani theilo ka fanu hi ka hre chianga apa thu zom du lavin atlan bo hau lawang atia lal fapa chuan noilam en ngar chung chuan lal hne na chuan kawahan zak tak em ngatinge grace hian min nei du lo lalpa nangma do tur hian ka chak tok lawa katana khwanu ro thi pom thiam angai don ani hi ti in lungchiat mel takin an trap der vela aril ruchia tang pokin lem chanpo hne so kher mai lal ril ru chu hne thwain lal herol da chu afanu grace wang chuan azak hle a fanu in aril ru atinat ema wangin apindana a inkhal khuma aron chuak du tareng reng lo chu chuan parsley lal fapa chu hun tha pe in alal rama thunei na pum hlum anei pha a lal chuan afanu chunga thil thleng chu a shereng reng lo athu oi du lava tlambauta a angai hnet mya mai ani ti chuan hun te chu akal ve zela chingnelal fanu pon ram noya kohar takin hun amanga tlang sang takatangin anlal ram le lal in chu athlir fawa ti thei engma anei si lo aril runa lutuk chu ring takin a u ro thinani zantin Ruby kalim bula chuan kalin akebula abok thina chutia tui taka amut thilai chuan zamkhat chu nula pakhathi ron kalin lal fanu chu aron bia a chibai lal fanu aron ti a chu nula chu bawro ka kangin alandan amaksak e mawangin chingnelal fanu chuan alo rum thaya chu vele adara feiri te takte thureng thin kha thlok kangin nula dara chuan nui var chungin athuta zoka nula chuan lal fanu hne na chuan min hlau su driya ti thingtharau kani a trampui tur che in kalau kalani lal fanu nang chuan ishelo mai theya hengram hnoi te hi nangma a in ngat fek kan ni I che vela thingle mau le ramsa te mangai na satak I nei khan keima ni a nunna min pe asin I har san na to mek po hi ka she thia me I pa le lal ramtan I mangai mia lo pasala nei ituma I chetla vel hi kalau en reng thina lom ati a thi hi la chwakin lal fanu chu an pe a anne na chuan he thi hi lala zan in hi thlabia zana ni a Ruby ka milim hi orti ro inin mangai na chuan he doi hi asut thei nge yang ma se zan in nge ya ititurani chu sherengang che vanne na zong ka hlana che ti in chingnelal fanu chu athlo baw santa a lal fanu chuan Ruby ka chu thi ortir atum ru hle a ma se abei seilo takin parsley lal fapa khan alo chuin a omna chin alo shekiawa parsley lal fapa chuan he lal fanu chim grace hi doi thiam lim bula zantin aron kal sia a zan in hian kamananga an rang ka chak karuk sa zong nen kan lal ram ka pan to na ni ati a ti chuan zan alo thlen chuan shui sei tak kengin chingnya chu ave thema ma se chingnya phi o tuma shui an the phei chu chingnya chuan shui chu lo se chatin parsley lal fapa chu ni khoshelava a thlengin a hnuk ta dor maya ti chuan chingnya chuan thi chu a se a Ruby kalim lama chuan sang takin an zuang faka Ruby ka chu thi ortirin
mishing pa ngaya alo changa chumirwal cha chuan lalfanu Gracie po chingnia atangin mishing pa ngaya aron inthak danglam ve nga lani him takin aning kwa fonga Ruby ka chuan parsley lalfapa chu bia in ahnena chuan ka hmangai chu ka hnena alo let ta nangpo I hmangai ber nena kumkhua a in omdun theina turin ka do hi ka hmangdo na ni ti in parsley lalfapa in rangkachak aru khom sa chu an kapa rangkachak te chu ron nungin milim rap tak ang mai hi an ni lalfapa chuan chung thil rap deuh te chu a hlavin tlambausan atuma ma se milim rangkachak te chuan man ngei tumin chak takin an zuya Ruby ka te chuan a hlau thlabar hmel chu an lo nui tlor ani ti chuan lal herol tapun a fanu a hmule ta Ruby ka chuan lal hne na chuan lal zaom I fanu pasal tur atan khan min du lo viawa ati lai chuan lal chuan lo put chatin Ruby nang hi ka fanu pasal tur atan I thabere ka fanu nuam sataka da a hausakna le thil hlu zong neitir ka du awangin khang thuthluk na te kha ka siamani ma se hausakna dik tak le thil hlu ber chu mangai na hi ani ti ka sheto e ka fanu hi nupuya inei thei to e ati a ti chuan reilo te a inne na ro pui tak an buat saya lal fanu Gracie le Ruby ka te chu lim takin an cheng dun ta ani heti lai hian parsley lalfapa ve thung chu a hmangai ber rangkachak milim che theya changten an la tlan dor ani atopta